kan Bawrhsaiabe kha vain chu kan steam anga kan sil 5 veka kan da chat kha fridge a tang khan kan la chuak kan sil 5 veka chuan Mamawhte la hian kan steamer a hian kan steam don ni hei hi prestige ania shop glue sa tanga ka cha ania mei hi pa ngai top 120 a kan chhumang amin thengin tihan kan urdon ni amin huna ama hi anipa atui em ani Bawrhsaiabe chu hetianga siam hi tui ka ti dan ber ni a also mina shisel box si enwam box si kan ur char don ni tihan anoya hian tui kan da a liter khat vel he kan steam khubut puta kan Bawrhsaiabe kha a hring mawi em to ni min deuhin kan steam don puti chau pok khwan ai thei to a amai ro chu min deuhin kan steam anga arong hring mawi pok ko mawi vak thei don lo ni min na sat chuan ma se chu kan du dan tak chu ni box si a an steam charang kan Bawrhsaiabe steam kha amin lem min lo kan chekang anem vet to ni chupol khan nem vet to min to a na chuan kan off to tihan kan da kan la chuak lo tihan kan da nga choi ma chu tihan kan tilum don ni abel hian kan hung charang kan Bawrhsaiabe steam chu khwan ei the no ni ta a steam tam em ma ei chu ei ta po kan da shi lo dai palang tihan choi huna kan la chuak anga min lo clear china kan lo me ma kan channel te min lo support din min lo subscribe sak zel min lo clear sak zel don nia bye bye